Dali chu Korea Rama Art Gallery lian be ro chun tu ania ma se ani ero chu Netherlands Rama an branch hon lama chuan na athok dei thung le lama chuan tlangval pakhat jin mua chu kan hmulia ani hi apa restaurant na thokin a omek bok an chung kwa po hi minei nung le challang tak chung kwa an ni nge nge a mi te chuan mi kom chung kwa ti in an shelar hlom hle bok ani jin mua pa chuan afa pa chu sumtam tham tak asiat puina lawa alo puk ti rawang chuan phone atangin alo hau me ka jin mua chuan apa hnena chuan poisa chu arang thei ang bera arulet le waton thu asilani Dali manager chuan Dali hnena chuan annual exhibition an hmaloka an thlen turata na mi poimo tak mailam turin airport lamakal angai thu hi alo sila aming chu jin mua ani thu asil tel bok jin mua chuan airport lam alo pan ve mek boka ani chu holen lama an restaurant ami tur sa pachin tu te hmu tumin akalani chuta jin muan airport a chuan Dolly in aming chuan a lekha alo keng chu hmu in anin chom phei ngala farm lam te chuan Dolly chu an ron tir ni tura angai ani Dolly chuan jin mu chu party na hmuna chuna hruai tlang ngala jin mu la chuan thil om dan chu alo man thiam lo hle thung chuta ama lemziak ma chuan din tirin mi pui lo kal khom te chuan alemziak phena thon thu om chu soi fi atur hian an nge na a har satna atanga tal chu tumin jin mu chuanin asia thiam mi lo thil chu asoi tangot mai ma se vane thak takin Korean tong chuan a soita a Dolly chuanin an sia thiam thei turin alo le lin sak bok Dali chuan lemziak chungchang dik tak chu Dutch tong chuan ale lin sak ta zai zaya mi pui ho po chuan lo lom mel hle in kut an lo beng dur mai ani party na hmun atanga an chu anu chuan Dali le jin mu te pahnih chu in bia in jin mu na lemziak chungchang angai thalu tuk chuma ka ti hle a jin mu chuan Dolly hnena chuan an restaurant tana sapetu te mu tum zoka kalani thu chu asila Dali chuan ani lo zok alamani ti chu a hre chuak jin mo tak tak zok hruai turin ain khal chuak le tak ngala airport chu an thleng le ta Dali chu amang angin ani lo zok a hruai awang le jin mo tak tak zok chu achin chang po asiat lo awangin she om ati hlia jin mo hnena po chuan ngai dam adil bok ain thiam lo em awang chuan jin mo thlen tur hotel lama chuna kalpui taringota ma se jin mo pa khan asiat lovin afa pain art gallery tana sumtam tham tak alo puk ti rawang khan jin mu shem nan afapa account chu man theilo hian alo siam tira chu wang chuan jin mu po in hotel pindan chu abuk theilo pha ta ni Dali chuan jin mu chu anin lama chuan hruai atum ta a jin mu chuan mi khwal tlangwal asiat ngai mi po ni lo a ina hruai ho chu apoi tilowem ni tia azo chuan Dali chuan poisa le English tong thiam bok si lo hnut chia kalsan ngot thei ani lo thu chu asila ti chuan jin mu po in akhongai na le le na chu a thei hil hau lo tur thu Dali hnena chuan asilani inan thlen chuan jin mu chuan in ei tur tui tak abot seya Korea Rama chuan restaurant tam tak an nei thu Dali hnena chuan asoi bok jin mu a ain bol fai lai chuan Karen ron om lovin in chu athim ngal mup maya Dali out home chuan aron zui ngal bok man mo taka chuakin Dali lam chu aron pana an pani chuan in sutlu in Dali chu abo thua Dali chu ham hai hle in jin mu hnena chuan a that thu hi asoi taringota atuk ni alo in her chuaka jin mu chuan in Dali hnena chuan assistant alo thlen to thule akal mai to don thu chu asila akal ma chuan Dali hnena an art gallery chu aron tlo vele ngei don thu chu asila jin mu an achu anu chuan Dali hnena an art gallery ming po alo zot mi alawani ti ashe chuak no le a aming tak ngial po alo zot lawani ti ashe chuak zui bok jin mu chuan anula chhar thar fel le ngil nei tak nen chuan anin hule thei to lo mai don nia in ngain alungai hle a le lama chuan Dali chuan phone call dongin apa boral thu chu an lo sila arang theang ber chuan Korea ram lama chuan ho phei chu alo ngai le tani Dali pa vuina hmuna chuan tlangwal pakhat janga chu aron kalve a ani chu Dali lamtang le akyang om tla thin mi ani tin chu mai ba ka janga chu Dali bial pahlui ani nge bok adot le kan mu hi Dali nu chapa wana ania ani po chu alo trap na sa hle mai chu tiang bokin Dali ka zen huanga po chu abang lo ani chuan Dali pa thi na thu thar chu chanchin buwa lo ti chuakin an ma ni poisa bat sak tu tena an lo ngai sak ve de nan atia ani chuan gallery chu lei adu ani Dali chuan apa in ba alo nu chia tokani ti chu a hre chuaka bank manager chu DT puin poisa an rolet na hun pek bel tur chuan alo ngen ma se bank manager chuan alo nar thung ani
jin mu le apa te chu lo langin apa chuan jin mu hne art gallery atana sum apuk tirna pa kha aboral to thu hi vin takin alo shira afa patne na chuan a poisa lo puk tirang zat rulet nan hun tem te chau apek thu asoibok jin mu chu gallery lampan chuna kalta a dali chu manager thar anga awam awang chuan makati hle mai apa le ba chung chang te chu a hril boka dali chuanin a thei angaranga apa le batte chu aru le thoi don thu in alo chang ani ma se mi in ren de ui kom reng renga sing nun chiar jin mu chuan poisa chu atar thilpai mo berani thu a sil let ve boka jin mu chuan dali chu a hokonga chuan a zui zela dali laka tongkam ani chan po kha an poisa chu apedu lo meng ti a lo wangani thu apom bok dali chu a phekok hil ati awang chuan to swalin jin mu nen chuan an tudun nia jin mu chuan dali chu phekok thar le sak tumin dora chuan a shwai lut chuta dali chuan abial pahlui janga kha mu in jin mu hnunga chuan abiru chiama atuk lama chuan dali te gallery lama an poisa batna te hau churon lutin baron thin hi antuma an zinga mi in dali kut thak tuma abana le kan lai chuan jin mu churon langin dali chu aron chan hima pek sak mai chu atum ma se an poisa bat rul ngaya hala omzat asia chuan mengbel kok mai dali hnera chuan an ba arul sakna chu arul theilawani chuan an gallery chu akuta hlan mai turin ashila dali in naupang te tana athlona inti hlimna abwa sei dona ni ti sha turin hun adu rei haulo ani uikom tareng renga singnun hun bi chiar chuan dali chu a hnial kala ma se dali chuan jin mu hnera chuan chu tianga ti chu apa lo kalpui dan thin reng ani thule ama point somnun zela du thu chu ashil bok ma se poisa anei mai lo wangin abial palhui bula chuna vakal le a ma se dali chuan poisa dil le chu adu le talawani dali chuan in du thlan tur dang anei to lo wangin a in le lo te chu a hral ral angai ta a tin chu mai ba ka atlere nei chhun te nen lam chuan a hral fai ta vek mai bara dali alo trap lai chu jin mu chuan aron huwa boina anei chuan a tanpui thei tur thu shil bok hokunga chuan jin muan dali number chu ala a chan chu dali in korea rama chung khat leina hnai tu ma anei lo wangani ma se dali ero chuan jin muana a number alakna chana chuan a poisa batsak anei wangle atlan bo mai a lo wang ni anga chuan lo ngai de thunga jin mu chuan dali na ti sak tur ati apiang te chu ti sak ain huam em thung dali chu hotela chuan shroin holena akalsan lo ang bok khan tuna ani chuan dali chu akalsan don bik haulo tur thu khi ashil ta pindan lo man tur te chu jin mu chuan apek sak vek bok dali chuan atlero shalna sumla kol te chu an na thok te lo atana man chu atum ta zoka dali chuan pindan lo man tur jin mu an apek to kha lakir le in hotel man tom zokaria tum chuan ain buat seya ma se vandoi thak de mai hian dali chu rok aneta lo mai du than tur thlot anei to si lo wangin anu tapa hnena chuna kalta a ma se ani hi auna pa tak tak ni lovin anu le pa tena fa atana anlak le mai ani dali ero chuan anu tapa ang tak takin a en thunga ma se dali chuanin anu tapa in lo na hmun chu jin mo in chungani ti renga shilawa chuta jin mo po kha dali nu tapa in lama chuan aron chhove a dali nu tapa nen chuan anin bia ma se dali chu aumani ti reng jin bu chuan a shelo thung atuka chuan dali chu na thok turina chuaka amita hliam chu an mu mai lo nan sunglass awu atlat bok jin mu hnena chuan dali chuanin a hotel tir tum na hmuna tanga a chhuwa to thule a thian te a fin ri zok thu chu ashila chu vele jin mu chuanin a thik le a dali chuanin an na thok te hau chu kau khomin hlo pek tur anei ri lo thu chu a hril ta hloma ma se na thok zinga pakhat chuan lo hnial kalin ami chhorte hlo po pe theilawa korea rama pheikhok wang tak mi pathum vel chau ta na an siam po abun thei mai chu makati thu hi ashila ma se chu pheikhok chu jin muana alo le sakha ni a chu zo na zo tu na thok nu kha hiangan dali dau dal tura amitir alo ni reng mai hiang chu dali chiana du tu mishing ni in dali na thok te hlo ape theilawani ti le hotel mantlom aria na hmuna rok ato dante misua kut ator wanga tarmit vo atlat ani thu te chu a the dar ta a jin muan chanchin alo shiat vele dali chu amma angai wanga zilin poisa chu thilpoi mo ber ani lo thule a himna chu apoi mo masak ber thu hi ashila ma se dali chuan helai hmuna ilo omna chan po hi poisa wang chau ani lo bi kem ni ti na zot let jin mu chu tianga dali in chetaka alo ngai wang chuan a thin rim hle a ama chu angai tu thule tu na china chuan a himna chu ada poimo a inveng phim khur le to tur chuan a cha a poisa a pe kir le wat the nan ti anga a in soi bokani
yang chuan Dali hotel mantom lampana akalna video chu internet lama chuan alo posa chu thil chu thalai tam tak ten lo hmu in Dali khongai na in an khata an exhibition po mi ten an ngai ven pha hle bok chuta assemblyman pakhat chuan yang chu na tak mai ron havin alo chhuah chhal bor bora chu patan chuan yang chu alo thokreng ani ti kan hret he ani ani chuan Dolly Param Art Gallery mun chu diklo taka chu sak an lo tum hi alo ni a jangan Dali chunga thil thleng alo hriat ve chuan aril ru an a hle a aleba na izong zong te po pek lak sak vek ain huam thule a video thedar sak tu journalist chunga pubalak ngai adu thu a soi boka ma se Dali ero chuan janga tanpui tumna chu alo nar ta zo kani jin mu churon lang vele in angai tu na chuan Dali ngot mai chu aron langa message thon mai chu atumta atum lo deuh mai hian Dali adu thu aziak chu athon pal ta hlok maya azak le no lutuk chu om ngai na po ashelo hial mai ma se Dali chuanin jinmo message chu lo hmu in alo lom lezo ka alo nui vur vur mai ani jinmu ero chu zan khwa in chin khat ma ching lovin hun a mang thunga zinga lo ni a office chunga jinmu lo mu hil chu Dali chuan hmu in pon sin thattir hi atuma chuta jinmu chuan Dali chu potnai thutin a message chu engwang reply lo nge ani azota Dali chuan susi chu angai nat ve viau thu hi alo shi le dani chuta call dongin police lamte han lo ni a ani chuan man zana hotel a thlen na hmuna ama Dali la rok tu kha an man chhuah to thu hi an ron shil chuta ruk rupa chu lola jam lo na sa hlein Dali chu alo that lo zo kha apoyati thu ala soi zuya jinmu chuan a in sum theina chu hlau zawin chu ruk rupa chu awato thup pa Dali in lo dang man lo hlau se chuan chu pa chu anek hlum thei hial nge yang pon lama chuan jinmu le Dali una pa wana te hau chu anin hmua chuta Dali chuanin wana kianga akhosa ve ani ti jinmu an ashiat lo nan a unau pa ka chu alo hup sak ngal wata jinmu hnena chuan a in luati ra chu a una pa wan ani thu chau hi ashil shiani exhibition pol chuan Dali in party pui tham tak mai hi a huai khota chuda chuan michal lang le hausa om theile ni na sang tak tak te ho chu an lo pung khom na sa hle mai janga po chu a local ve nge boka jinmu le janga te pani chu anin muta janga chuan jinmu hnena chuan Dali le ba te chu pek lak sakadu thu hi ashila jinmu chuan Dali chuanin aleba chuan midang tu ma ti boy adu lo thule chu an pani in kar thil chawani thu in alo chang thunga party te azo nu chuan gallery lama jinmu lo mu hil chu Dali chuan a hmu'a chuta an pani chuan ti dunin jinmu an anu in aboral san nu atang khan tu ma ngai sak tu anei lo thu soin Dali chuan jinmu hnem theinan akuta chuan a chel tlata an pani chuan inchuk zawin Dali chu achuak ngal phuta an thil ti zo ta ka wang khan aza lutuk wangani atuka chuan Dali in an exhibition a local te hau zong chu jinmuan poisa pe a local tir te fekan ni ti chu a hre chuaka chuta Dali chuan chu tiang thil chu engwanga ti nge ni jinmu chu azot jinmu chuan chu tiang thil ati na chan chu ama Dali hlimna thlen sak adu wang mai ani thu asoya Dali chuan kongdang po izong thei reng he tiang zong ati kheri atul hlei nem ti in ashilani hianga chu Dali te office a chuan ron kalin boina aron siama anin real boldan zong chu akuta omvek jok turani thute Dali ma chuan aron soyani ma se Dali chuan kha te kha chu kapa dam lai chawa iti turani kha tuna chuan cafe lam phei chu kachan vek tur ani to ti in alo shil ta maka Dali unau pa chuan ni relo te ajin chua chunga afarnu Dali chu lo be boy hau lo turin jinmu chu acha a tlailama chuan Dali chuanin anin chunga rukru alo lut le to ani ti chu a sheta a ma se engthil ma ruk bo ero a omin a shelo chuta rukru ni om ngei tur chu jinmu chuanin tokin Dali om na mun lam chu apan wata chuta Dali in jinmu a hmu chuan ha dam sotin alo ku ngala chuta jinmu chuan Dali chu an in lama chuan a shwai hong ta ni Dali nu chapa wana po chu lo le de to in thil thleng te chu jinmu le Dali te chuan an lo shila in chung an en chiang chuan engma bo omin an shelawa ma se do kan hnuaya chuan bengbe pakhat lo tlabal chu an hmu chuak ta office lama chuan Dali chu lo thleng fel le to in an na thok pakhat nen anin supala chuta an na thok nu bengbe king khat chau be a hmu chuan rin hlel na anei tran an rin hlel ange in chu nu chu wana ina lo lut ru nge kha ania thil engemaw tak zon anei bokani janga chuan Dali chu to chhun eidun puya hian somin jinmu te restaurant a chuan an chuang kaya
chuta jin mu khanin ron hu in janga chu hnek atum ngal uai mai ma se dali chuan jin mu chu aron dang hlova jin mu po thin rim takin achuak le tamai bok zana chuan jin mu le dali te chu in hu in jin mu chuan thil thleng awang chuan ngai dam adila janga ne na anin hudon ti asiat lok haulo thu asil bok jin mu chuan in dali chu ti thin rimin dali in a maya chuna beng soka jin mu chuan dali chu abana lo man sakin banglama chuan anem pita akis ta top mayani mundang ron lang le in assembly men kha aron lang buka kar chunga chuan mi pakhat hi lo om bokin ani chu dali bel pahlui bok kha alo ni a assembly men hiang le janga te chu in thurualin ama dali ti chiat antuma janga tum dana chuan dali chuan hun har sa tak tong se ama chu tanpuina aron dil bai sein anen alo ki le the mai chu arengani dali le jinmu te in nei taka anom ti amu chuan athik thei hle a kumnga kalta khan an pani chuan in nei mai tum to in an lawin kop to oreng thina ma se janga chuan dali chu apa fa dik tak ani lo ti asia chu nu in anin nei na tur thakhat alom ti vela chuan jangan dali chu akal san tani dali po in jinmu hena chuan kalsan lo turin angen lom loma ma se ani chuan angai thadu lo janga chuan chanchin thara chuan dali pa chu damdoi tol thin ani thu alo puang chuaka chiang ta chu dali pa te galleria khan anni hau chuan damdoi anda tha ani an galleria lemzi an tar chuate hau zong chu thu nei tu sang lamten an ron chu sak zo ta veka dali chu aboi nuai tamai jinmu chuan ron hne min atranga chuan abai tira janga chuan dali na thokte hau chu an hau tu hlui dali pa kal zonga thu an cha chu a theinan thamna poisa ape a na thok pakha chuan police te ma chuan lemzi athnunga damdoi da tur chil tu chu dali pa nge ani thu a soi chuaka chuta janga khanin dali churan hu in a hne na alo kir le ani chuan a boina zong te chin fel sak a in huam thu chu asila ama chu ala mangai reng thu le a thil ti awanga a in chhir tak zet thu a soi tel bok ma se dali chuan janga som na chu alo hnar le ta thawani jinmu le dali te churon lang le in jinmu chuan a mangai thu chu dali hne na chuan a soi chuak ve ta a chu tiang bokin dali po in a mangai bia thu chu a hlan let ve bok hianga chu man ni in dali chuan in zo na azota tunge athurwal pui chu ani chia shil turin ati hianga chuan athil sual ti na konga bultum tu ber chu janga ani thu chu asoi chuak ta a apa thi laya abula ompo chu ama janga ani thule ani chuan exhibition po kha lei adu thu soitelin dali pa khan alorem tilo ta kha ani a chumi awang chuan janga chuan dali pa hna chuan damdoi chung changa aman tir thei thu in avauta a chuta dali pa lung thalo churon chuakin janga chuan damdoi po apedu lova anun na chu achan pha tani chu thil thenglai video chu record da that vekin alo om hi alo ni a chu dali chuan enin jangan chu tiang thil ati mai chu mak ati a aring theilo hi zok ma se ani miau sia police lamte po in video chu mu ve in janga chu jail run thim lam chu an panpui ta ani sin to bera chuan jinmu chuan dali chu in nei puya somin zungbun hi ape a ti chuan lim takin dali le jinmu te chu an om dun ta a